Beiseina Ziaktu Keima Arel Kholshing kan thu chiar tur hi tak nge thil thleng ama nge na min shilania kum sang ni som paruk vela ka zia to kha ani anu than dai riai mai chunga chuan bok thlopa lungchewan kaina traphom homa abula loading a thian nu som tei po chuan hnem ngai na reng shabik lovin mit tui far zung zung chungin alo thlir renga kaming chul din sangi ania dinte tin min ko thin thingtlang khua aizol atang hlavak lova hian kan ko savea fanumal kania unau pian pui kan elo wangle tarlam fa kania wangin kanu le pa te hian an thei to pin min dot ve hla thin ma se kumruk mi lek kalani lai chun ka pa chu thinga tangina tla a lulei vit zong atla nia wangin than rual ten dam doin panin tlan pui ma se amun thlen mai min boral santa ani kapa in min boral san lai hian ni khua chu ka sheve to thona in a hun lai chuan trap ve vak vak ma ila han tor dan po la thiam lovin torna chang po ka sheve vak lo ma se chuta china chuan kan har sat zual hle ani ti chukan din hmun atang chuan ka thiam ve maya chutia kan har sat zual chhota ka wang chuan kanu chuan ama in leipui te siama mi chome te sur kual boka chunga shalna poisa te chuan kan in tung nung ve sham shama sikul po ka kalve thei pha sham sham thin chutiang chuan ei zon namu mal tak nei lo ma ila pathian mal som na kan donga kanu hil risel thatlo wangin middle school ka kal chung zong pon sumlama har satna lian tham lutuk kan tok lova ka sirpui te zinga po pakhat na kani zat zat thin ma se unau po nei lo le pa po nei lo kania wanga shom ti chang ka nga thin mai high school ka ra ve tak nuwa chuan alo hau tak to bok nen kan khosak har sale zual sota kanu tar lampang lo ni chho ve ta bok nen dam lo zeu zeu nei chho ve tranta a ka khongai thei hle thin ni keima wang hian ha ve bokani ti chuan tleirol ni in thingtlang lama phei chuan nula hriatin min thre chho ve trana khocheng ker lutuk kan ni bik lo nen karwal pui te chuan in cheina nal thei thin sia keila thom na moi le nal po ka nei zo ve lo wangin kein kil toya engamoti khom ni khuati hian kalchak ve veu thin ma ila kallova katlak pha fo mai ma se ko shan lamero kanu hian thla phallo wangin kalang ve sham shramani chutianga ko shan thilaka chuak ti lova chuan kanu ka puya abak zong chule khazirnan hun ka mang tilaka seisu lom love pol ko ka sir kum phei chuan ka pol pui te chuan min tluk lovin kum topa phei chuan ka rizal sang fal nalani pol som ka sir kum hian har satna na men lo kan to ka kanu risel lo na wangin chol to mai ka tum rum rum mana ma se kanu in ka zir le na tur poisa tle malo khol le special scholarship kalak ve te mang chuan ka kal chho ve le sham shrama achang in school thulin kanu ai ko a chome phurten ka wa kul ve lop lopa class phei chu ka kal chetak zetani kum top dona phei chuan exam thei tura kal ngai zat ka kal tling lova ma se kan zir tir tu ten min tha thiama bot exam chu ka ma chhon ve ta a matric result lo chu chun first division a ka pasa distinction ka phak lo na po mark claim te chawani ka ngai toilet phei chun distinction ka tling phalo chu ka wi a kanu dam tha se class kal train le khasir na hun nei thaila chuan ka tling bar varin ke in ring ve ma se chungla min ruat chu ke ni soisel thei rual ani silo achang chuan pathian laka po ka wi ve lek lek thina ma se kanu chuan pathian dem hau lo turin min ti thina wangin ril ru hel ru deuh chung si hian ka phun noi sui ngai lo atoi zong in soi tamaila kanu po lo dam chho ve le tak deu wangin hayar kal ngei turin min du sia kanu ka khongai wanga ban san ka tum to chung chumin nor lui tak lat zo ka wangin aizol lama pol som pakhat chu ka zom ve ta a kapatea kapa unau panei chun te na chuan ka om ve chota ama hi pazaidam nupui ngam lo chi ti mayang hetiang mi hian ya wangin ka nuam salem lo hle nuam satura kal kani lo reng boka ma se le kha hanzir na hun tha po nei lo khopin ka buai thina in chung sekrek khoi in suk erong bol pi lama awok cha chum pek le tui choi neu neu nen ka kutatla vekani maye nau om lo tul thin bok nen
lekha zir tura kain buat sai ve me hi chuan zandar som pakhat chho hian i zel to thina zinga ma takin an tho ma tho alo ngai thin nen ka taksa le ril ru porim tlo tlo hle ma se kanu ka ngai tu na chuan hoi sen na min pe a hlotlin nge ngei chu ka ti turani ka batani bok pol som pani ka zir kum chuan mani to ka ti tu elo nal ve to hle a san lama po fit nga le in chis nga lai ka ni ve a hel tu po ka nei ve neu neu mai ma se zir lai ka ni awang le kan re thei zia ka hriat renga wangin ka lo e ngai lova dik tak chuan ka classmate te chuan ngai zong an nei fer fur hlom class in picnic kan nei ni khuwa te hian midang chuan nal thein in cheina nei tha thin sia shom ka ti ka hlo awangin ka kalngam ve mangai lova tin ka paten upui ka nu te hian engem ol zeu thei angalanga chuan ka tha hi lo it ve tum sang thin box si ti chuan kal ve lovin in lama na te ka lo thok mai thin huna lo kala buai tak chungin pol som pani kan exama result lo chu chon farsa ka pass le hlau maya kalom view rualin kal le zel na tur konga ping to don nia ka hriat na chuan min ti hnul le vek thungani result chu nu fe a ka pate te phalnain ka ho ve shrama kumzet in muto lo kan ni awangin kanu ne na kan hanin muchi chumi tuit la pur chung hian kanin ku a keima wangin na thokrim ti hriat zet hian lo cher dek mai amit khuru te chu tladak mai bok chutiang ka han mu meu chuan kamit tui hi dan rol lovin aluang zung zunga chuta kanu chuko pa in nu ka kalsan to lawang che zirzom na tur nei po ni la trul to lo i shom rei to mai ka pha kang tok na te ka dil chho venga ka mutalo ni point 8 chop kan zong ve to mai don nia ka han ti chuan kanu chuan khongai mel takhian kalua min chul hliu hliawa mate hei pathian zara ka hrisel na thale to alom izir the ani phot chuan zirzom la atu la in hlo pa anga ke chukalo in chom thei mang pathian zara atia kan re thei zia ka ngai tu chuale chuan manin khongai na lo chuakin kamit tuet la fapa kanu po chuin ti pachang hlei thei meu bik lo trong lo ma se nu kaul na sa ti ka hремai adik chuan kanu hian ka hrisel tha ti ma sela kombo san chung po a hrisel lo ruk zia himi te ka tang po in ka hrele zau thina kamang an hlo wangin engma min hril du lo mai jok thina ni anuam sam lo ani ti ka hriat ruk reng po hian anui lui sham thina na nei mel puin ka bula lang du ngai lo athil ti layang ma thul du ngai lo bok chutiang chuan bel tur dang nei lo khopa bai vai kan ni boka pathian kanin nga na berma chuan tlulut le in thing thin mit tuit la zoin kan tong trai le thina pathian ma kanin hlan zo hi chuan kan ril ru po hi thol ve duak zel mai hian ka thin kanu nen chuan omdun chhovina trul kan thoka kan ei ve trok hian i bermai nikhat chu chanchin buwa Singapore mate mamo ani thu te hotel pakhata mizo meichia pol som pani pasin tan na ruwa kom thu te suka chiar fu ta a hlola ke niang tan phei chuan a thana samai si karil ruwa hian om veng renga ma se dilin lo thok ve thei don po ni la kanu hi kalsan chi nin ka hreto lova chuwang chuan kanu po ka hril du lem lo ma se kal hun don hnai lo ni chuan karil ruwa omlen ma wangin le ka wiril ruk ma wang chuan kal kher don lo ma ila tiril ruchung chuan kanu bula ka sei chuak ta nge a kanu chuan lo beng khon khop maya kal ve tur chuan min tur ta sek mai nu a that mel ma awi om ti thua sei chuak mai lom kani kal ka du tak wang po ni hleinem ka han ti ngel po chuan ama jok chuan hei kala hrisel tha a ka hrisel tha chung tal chuan kal ve photla tlem point kanin khol ve thei pha anga tu na shom na chuna kin kan hlim na tur zo kani ti hrengreng ta che min ti tak la ta chuan kein ngai tu non le a ni kalman nei lok ngai lovin min hruai dona kum khat te han om ve photila hlo thang reng boka kein khol ve nual mananga bultran na tur talin mole tin ka o ve tange a trule poimo te ti fel ve kani hnuwa kala lo hun chuan dam takin ti in mit tuinen kanin thla liam ta ani ti chuan sap tonga khol chon theina hmuna receptionist in ka thok ve ta lopa sap tong lama har sat na lutuk ka nei lo wangin nuam po ka ti in mi ngai nat po ka hlo chho ve viawa
thate ve nu meu phei chuan ho tu te du sak na po ka dong na sa hle ka tho na tak phei chuan mi zo thok ve pon om lova kan pu ber thian pa he hotel min thun lu tu hi ka mi zo mu thin om chhun chu ni deuh mai kalom reilo wangin sunday mi zo in khom na po kalakal ngai ve lem lo tin ka kalpui then khat te khami na in hlo te ni dai wangin chanchin po kanin thasui lem lo ani kum khat don chu ka thok ve tareng mai heti chung hian kalunga leng thein ka mit tuet laru fowa kanu hi ka phone fo buka ma se phone nei lo wangin thenom te phone a ka be mai thina in thlashuna na du khop mai ka lei sak ve don chiang khop mai thalea ka thon nge nge yang ka tiril ruwa accommodation free vekania wangin poisa ka mangai manglowa kain khol zela kain ren thei thin hle ma se ni khat chu kanu phone leidan turvel ka ngai tu lai tak chuan thu thin thong zet mai ka heta thut mai le kan thenom nu hne na tangin ani chu kanu tluk buai thu ani doctor ten an soidan chuan tak saharim tong lutuk wang ni berin an lo shilani ome chu tiang chu kan din munani chhota ka wang chuan holo thei din muna ka ding talova kan pu te pon min uider chungin kanu ka ngai tu ema wang chuan a tuk mai ho tur chuan kanin ti fel ta ngala Mizoram ka kira kan khua ka thlen le nu chuan kanu chu ka be sei aina lo har to a kalom hle mai ka thian nu som te chuan alo om puya khopui dam do in thajok pan puyan du viau lai nam ain thlasung nge ni kanu in ngai ti tlat lo wang chuan kan khodam doina an lo omalo ni ya chuta kar khat dam doina kan nom le nu chuan kanu chu that deuh ta ka wangin kan chuak ta a sum kala khol nem man bok si lova dam doi mana te hek heu hle ani kum khat chung chui zon na dang po dap talovin kanu nen chuan ei khop chu kan nei ve sham shama nula tuai tir le ngal chome zuar han chua duk thin te mi tui choi in lo te rora chua in lo te thil nuam tak chuan ni lo sin private school a mi ai kala han in lo ve lop chang te nei thin ma ila hlo be tham sia chumi pi alama hlo in sem te lo tul ve le thin bok nen chu ai chuan kut na thoka in hlo te kan that pui deuh hlek thina wangin za soi the ani lova leirem kan ra ve theina tura tul tho kha ka ti tur chuan ni mai re theina din mun hi la dai ve ngai lo ni chuan ka din mun chi sa thiam phangai lo wang ngai zong ti vel phei churil ru hi na ngai tu ngam ve lo shim chu tiang chuan hun han mang le mai la kanua wang chuan Singapore lamalet le chukatin chin to lo kumalo ral nu chuan ei zon na le ko sak na lama nom sakret be sei chungin aizol lama kapate te then oma mi in lu turin kan pem ta a bungrati tham nei heklovile mi ta na zim te ni turin chung chu kan tan chuan la zau thatakani lekha ka sir som thei nan ti in dor te nep noi dor te ka siam ve a heti lai hian ka phal lo chungin kanu chuan chome te lo phur chuak le a chuero chuan kan kho sakati ziom viau mai ma sere ro ani lo taksar sel lo nain kanu chuat lak buak chhole ta a duang poina tho chun zom thei ta meu lo heti lai ve khian in leng tlangwal te kanei ve zeu thina chung ho zinga chuan ngai nat ve deuh po kanei ril ru ve ama la fel si asap tong takin min kher thiam em mai boka a ming chu moi ani midang ai zongin ron leng singa a hoi home box si tlangwalin leng dang kanei te ai chuan ngai nat po ka ngai na fe to zoka ti chuan in bezui chho zelin kum hiala lo veita zan khat chin thot lok na po omlem lovin palayan ron lang hlol mai an ron ngen ngol ngal em mai le ngala ama hi nei ka hre hau lo ma se kanu chu kalsan ka hre ani amai ro chu kanu chuan opo mai tur chuan min nor ta sek zoka an ma ni mi om thei tak chung ku an ni chu thu ran min mai ve hle a hria ta wangte kanom sakna tur zo kani be sein nei mai turin min ti sau sawa boite ingai tu chiang la kein rei ka dam pui to kher lo mai thei cha commitment chu nge hian pasal nei la ka du ani ti chuan thlamuangin ka kalsan theyang che moi hi mi fel tak niin ka hria a an ma ni la nei nung takan ni boka kom lo san hun che po lo thleng se hreom takai lom lo zok nan i hre viau ani lo chuan nei hi thain ka hria ati chara kanu in chutia min tia wang le ama umoi nen po kan lo in mel du ve wang chuan palayan local le chuan hlotling takin kan hotir ta a
hei hi kadam chunga ka thil ti sual lian ber lo ni zui ta ani thlakhat kanin nei man or tia tang chuan in chung khura shom na na satak ka tong ta nga la musit na deu so na eng kim mai hi ka tong ani ber kanu ka pasalanu in min an khuma do ta min puwa min hau rep chang te hian ka tuar tloka ka pasal moe chuan ril ve thin ma ila min chan hi tum ngai reng lo thlani na chowa te chuan in chung chu ka tan shrem huna ni ringot to in chunga chuan pathian in huna chang lo shim shima an hausa a ma se hlim na hi om lo reng ani ber thlanga vel or chau kan lain nei man tia min hring tu kanu chuan thlo ka khosik puilu tin min thi san ta ringot mai boka rilru lo shom to sa nen shil hi van haidu chiang tak ama du dana damlai pasal kalo nei te chuka in chhir lu tuka ka trap vong thin amai ro chuin chung khura kan khosak dan te min ti dan te chuka nu ka shil ngai mi lova a chan chu shemati ka hlo wang ani min ngai tu lu tuk lova thlamuang taka kalte chukalom letling zok kanom dan te shaman ni ta seril runa takin aliam ngei om sia letle talokila umoy nen kanin ne tangari vak lo nuwa khan umoy chu nung chang dang lam ka ti ta hle maya azia in thak zewa anun hi zoi na zoi mai bok hote thin ri makut min thak te ching ta boka mak ka ti deu awang chuan then om khowenga ka mingai na deu ta chanchin ka han zo ching chi chu umoy chu dam doi khoi thin in chiu thin ti kre chuak ta ani anu deu loka po aip te tangin sirins kaman sakta mai reng boka mak ka ti deu mai chu kha chen kha kanin zui ve a kat wang po ni ange hetiang thila ti thin ti ka sengai reng lo tu na nga nung changa danglam om ka sengai bok si lova alo in thup thiam hle ani don hi makkati le pakhat chu umoy a rui changa kutmin thak hian kanu umoy nu khan ka thlawang ho ngai reng lo cho ti mel hian min enzo kin ka hre thin chu tiang mi ani ti ka hriat nu phei chuan van duai ke in tilu tu khi zan mut nuwa aru ka tra lo zan hi ka nei ngai meu lo mut re nuwa varanda chuakin van lam ka thlira kamit tui hi sur zung thin mishing lama ril ru ha na thu thlen na tur ka nei lova ril ru dam lo tak chunga tong trai chuka ti thei to kani kapate te han ril do ni la soita kan khan an nuwa wang hian engma ka ril ngam ri si lo kanau pan lai tanga kanun dan re thei thak zia te ka ngai tu chuaka manin khongai nain ka khata tlerol chawrwal po pol phalo le intinula ve ngam mi lo le shom reng kanun dan te ka ngai tu kira chuta kan tan ko la eng ve tran don chi emoti lain be seina aya be ton na rap thak takalo thlen le zel dan te ka ngai tu a kan nu ka ula pathian po ka dem ta hial mai olalpa yom ve si mo ka piang ve ti hi chi hre ve siamo tin ka trap lok thin ma se pathian chuan ka shom tor chu to ka lo la ti ozong lo aniang chu kanu thi nu lok chuan ko maron nuam lo trana kaluak te ron chuaka pathian in note ka shom na min chok tu tur min pe ve don tange ni hi ti in midang poinan kalpui lovin dam doina ka vain check up ta a lalpa avan mak ngai o ichunga hian nge mo ka ti sual le kan chung kwa kan thla tu te hian ni poi nge kan soi le kanom lo chan chu nau ka pai wang lo ni ozong lo mai hei wang zok hiani natna tri bai HIV positive kalo ve ni chu hemi trum phei chuan kamit tui pot la thei to lo kanalu tuk chu kamit tui hi hulina hul phak to zok ka thin lung hi rum vonga kamel ngai kamel tloka ma ni in ti hluma thi ka cha kani ma se ma ni nun na lak chu kangam chi si lo pathian hne na ero thi ka dil fo mai ka pasal chu ka chunga sual zel awang le achung te min hu sit na ka tor thei pi lamani ta ka wangin kanin thren tange a ma se ka chua don po chuan an chung ku chuan min uider ei lo shim ka thian nu ber som te khan aizola pasala nei ve wangin kanu thlan tlo puya ka soma kan vengin hlatte ma se min laina ta wangin ron kal wanga aniero ka chunga thil thleng chu hre tak chungin ka hril to ani chhun laia kanu thlan kan thlen meu chuan kamit tui ka lo sum to chu ka dang thei to lo chaw vek khopin ka trap hiala som te pon min hnem ngai na hrebik lo min tra pui ve bor nai ro chuan min hnem thung
heti lai hian kanu le pa te khan wana tangin min lo thlir ve nge yanga an fan khoi thlak tak min lainat na wangin an mit tuet la ve nge in karing ani kapate te bula chuan ka om vele taren ro na atul tula ka pui vele ta a khovela hian be seina pakhat ma ka nei to lova keinte khin dan bera chuan tolai lir nun na nei lo anor tu ti danang anga kal mol ve top hinin ka in ria heti lai hian kan venga team pakhatin camping an ron neya chong khatna ka pate te nu pa chulu tin an ron hlim ho hle maya chong ni na lut ve turamin ti mio wangin be seina pakhat ma nei chuang lovin ka lut ve a thu te chu ka ngai thaliam ve vel mai maya ma se kar top lama pathian be seina chungchang an han soi chuan min khoi ve tran ta a pathian mangai na chungchang an soi te chuan a tira chuan min ti hela ngai dam na chungchang an han soi ngat te phei chuan kalu ka ti chuak lek lek zok hialani ma se kem chu don zana pathian be seina chungchang soi tharau thiang hlimin min an khoi ta ka chuan thlamuan na mak tak nei in chan dam na changin ka chuak ve ta a chanchin ka hriat zui dan chuan umoya khan kanin nei ma khan HIV positive alo ve dai to engma min hril du lo min ne ania wang le chumia tang kai ve ta kania wang chuan ka thinarim ta em a kapate te po rin tla kan niin ka hreta boka ka hril ve ta a kapate na thien te arin tlak zual mi tlem te lo hril ve boka anni chuan kapate hne na FIR the lut ngei turin an tia anma nin buai pui anin huam bokani ma se kapate hi pathaduam mai chi le mi poi soi hlau chi lo ni bok nen ngai dam mai chumin soi mu ta a kalung hi oi lo te ma se pathian chan dam na changa ngai dam na zir turin kem ka chuak vel ve chawni sia chu wang chuan thu chu kan ti top ta ani phuba reng reng ke ma lak turani ti tu pathian ku ta engkim ka da tamai ti chuan hei kanom na veng te kan son ta bok nen ka chanchin hria chumi tlem te ba kan om lova ka thian zinga po som te chi ka hrila chuta nangma krin ngam che wangin ka hril le ta che ni hi tin mi tui ta zoi zoin ka thian nu din te chuan chanchin chumin hril ta ani he thui rei tak sei lovin ka oma ma se hei ama phal na thlapin ka ron zia ka ni hi o thu te po thloi thlum lutuk nei lovin ka ron ziak deuh mop mop mai ani Mizoram hi zim te ania wange ro chuan hming le mun te thupanga ya tin aniang diak diak ka soirem chang lo lai ti te po min lo hriat sakta ula ama lo shrem chang kan lom hlawani point zo tinemo mu sitna na mang lo turin ka ngen ngoi chewani ti chuan kan soizom le anga din te hi mel lo chelem lo bok nen hetia kir le tak nu hian nama hre chiang lem lo tu hel tu te po nei ve nual maya ma se ma in hriat chian ma wang hian ngai zong lam hoin tu ma bi na en ngai lo ani ti chuan thil lom om tak pakhat chu tlangwal fel tak pakhat ama en kol point huam na tha tak mai nei chuan mangai bur mai le chutiang ani ta ka chuan chanchin zong zong chuama din te in chiang takin engki ma hrila ma se mi pa hian mangai ma wangin to pa chuan tiam tlate chuan ti ve tange nge ani kha atira tak chuan som te nen po kanin thla hrun puya ma se pathian ro rel hi zong dan the ni love ami pa hian engkim hravek chungin mangai bur mai sia pathian in hetiang takathin hrikmi lovadin te pom tu himal som sela ama din te ngei po abe seitlat thin pathian chuan damna pein ompui tlat se ti kan du sakna le kan tong try na ni e tak tak ani em tiamin ron zole chen main ni e tak tak ani ma se soita kan khan Mizoram hi zim te ania wangin atur tu ta na thil nuam lo ni thei bok wangin thup chin te po karam nei hle ani ti kamin lo hriat sak ula tin thulom om le deuh pakhat chu tuna karon chhir lai hian fadu om takan nei to ani ka zia nai ro hi chu rei deuh hlek to a khati lai ka chuan fan la nei lo thunga ama din te hian ART la tha a kanin mu na nun ber tum ka chuan hrisel tha takani chung zong ai thil lom om lutuk la om le chu note hian anu nat na kai lo ani apasalange chanchin tiro min zot su ka hrelo ani ka hrebik lo tak tak din te hian pathian be seina nei tla tawangin pathian in a om pui ani hemi pual po ni chuang lova pathian in hlamin pek ve tam tak chuan in ngai thla to thona a be seina ti hla hi a link comment lama karon da ve lenge
keima channel lama mi kha channel shrema wang khan ka delete Christian Melody le BCM Choir bongkon in music video an siama chumi pani link chukaron dange thingdol bial sai polinan sakpo FB lamaron viral siam to kha in shremai thei a solo pat satu moi moin thiam tak main wheelchair atangaron sakha thingdol pastor bial ro kha chuan music video pangai siam lovin durdarsana chawan dain ka shria comment ma sabera hian a link karon da midang channel upload ania in peilen lo ngai thlavele mai do nia